Umm buaithlak thin khawp mai current hi zan lamah hianin thim thin a rokhawlhna avangin veng chhung lamah eng emaw harsatna a thlen chang hian buaithlak thin khawp mai thi teuh zel mai an ui awm thei lutuk a hei nizan ringawtah pawh. 20 vel hei thi der mai tukin zingah inverter backup tha neih loh chuanin rilru a hah duh khawp mai hetei khawl pakhat zawk pawh thi hmak tawh mai a. Inverter hianin backup zo tawh lo a ni. Vawi nilengin thim dawn an ti bawk sia kan vengah thingtlu a awm a, thingtluin current hrui a delh chhiat avangin vawi nilengin kan nei dawn lo a, aah buaithlak dawn bat bat khawp mai. Khawlah hianin hemi khawlah hianin pum zali vel keu mai tur an la awm bawk sia tinge maw kan tih dawn ni.